B17 YouTube channel kalau lom ne vek chua voin hi December ni ru sang ni som ni pathum chundar so pakhat le chan ve chete na pe la voina hianin kan buang hianin kan ma hian he la ro hruai tu te long klai motorek so on association hruai tu te ne inkom na hun thatak mai kan nei thei do na ama saparin an chunga po kan lom thu kan han soi ni ta se ti chuan zon na sang kha kan siam do da ni LAROA hruai tu te hian thil thatak mai long klai mi pui te tan an ti ni in kan ria he an thil ti thata hi social media han tlang zar sak lo kha amoi lovin kan ria ti hian in an thil ti thata hi Mizoram mi pui hmuwa kan ron pho chuak don ani ya khong in president khan secretary in introduction kamin an nei sak ma saber che lo me chaber trong son soy nge cover za chung nu ma kan senior advisor ani ya tuan adot ki tu Zathianga si Zathianga vice president ani uar Lalcham re ya president ani tuan ke hi si Samuel secretary ni lai kali Tuan PS Ropuya PS Ropuya dia assistant secretary nilai tuan apa ya Flor Rosa ania financial secretary nilai ni tuan apa ya berhi Rorel yang buang tu dia treasurer nilai ni kati ani tuan in secretary hi zona pani khat kan hen zot turangai taila midang te po kan lain zot vek anga amma saberin voina hianin hei kan lo riat danin December ni rukni hianin charity service LAROA khan in nei ning kan sia hi min han soifia sak thai dewem ya ei mi te ta na luam chuana kan ti ve chei chun ning kan ria kan pui ngai te ten Christmas lim le lom tan man the na tur khan kan pui na turata na phim ya India hian ni leng in jing dar ko tangin lai dar li thleng elai hian in an tlam do na ti chuan red thi pa ngai kan nei chungin wen ne hen red a chung lama bi thiam lo tin kan tla na ti chuan in ani de mai tan pui ngai te tan pui riang bai chan hai te tan ni ni chuan in kan president hi kan han zot vele nga ani hi LAROA kan president ni lai ni ya LAROA hianin Rexo registration hi en sa chiang registration ti hi a soi mai thai ha Zalile som panhi Zalile som panhi ani ta ani chuanin voina hianin charity service pool bi khian mi an sang service thai ti kha rem chuanin a soi mai thai am le za somma atanga za som sari borvel kan ni kan ringa ani bi se ani tak chu ani chuanin kapu hi kan hang zot vele nga kha kan president khanin LAROA hnuaya khanin registration ti kha mi Zalile tlem vel ni khanin soya voina service kha za somnga tanga za som saringkar bor vel ani atia ange tinge Zali omsi khanin service kha kan claim na chana kha arem chuani na soi mai thaian o hela hi ani kan member te then khathi thing tlang omania mam pui sai ka pai tha thing ka thing fal he me kho chevel te ami thi member te phone kho mi kan nia kala khanin kan din huna nang lawa then khat chu enga mo har sada wanga vunie service thailo ye kar khata vuri direct ro service ang ji te atm te tam tak kan member te hanoma regular taka service ni tina service thinia kan ngai tu bizan ni atanga bizan ni at borve ni tin service thinia kan ngaya ama ro tu na hian e turen mo emi kan mana wang hian in that khat motor document te ti felin hun an mang ve boka heng te wang hian in kan be se yam te kan dilruwa kan loi mi thlang te service te po hi kam theng ber service tur ka in be se lai tam engmo za tu kan service the dol lowa la kan poi po kan tia ama tu hun lo la kal le zel tur te po da te po la kal le tur te po ngai la tu ni kan voi khat
tin na te nia experience te po kan nei lowa next sa chuan in experience te po kan nei nga tun aya ha de te tun aya apun le apun te po hi the thia mahara community kan be khatinan ani awangin tun danga chuan apun te po kan ro chu khiam thei tur po kan ngai ani tak chu alo me ani chuan he tan strategy ne na hian kan han let le rianga charity service in lo nei tha hemi mi puina rekson man nakha kami sumkling khom zong zong kha engtia han engtia malak nge in tum engting nge mi chan hai ta ne na lo hual big lo pek lok turang chi te kha a om to sai ti kha arem chon min han chan sak ta che zau khop maya service san hi maro chu tuna an soivek kha arem chia lo mai the ya om dana chuan kan pui ngai riang bai te chan hai te chu kan ril ru mi thai na re ngal vet thawanga chu bang chuan kha tiang chi target than siam pui kha ala om me ulova amai ro chu number 1 a chuan riang bai kan han ti top chuan chan hai kan han ti number 1 a lian berang tura te chuan lairam ma darle som te po hi ani thei mai anga ka chu asual thei lawa ami chu ami dang a hi chuan soi fak ang chi kha committee real masela ennom le ngai te ni bangin soi vek kha chu rem lawanga tu ta tan chuanin fiau don kan thei angang in ti lai ani tak chu alo mo me ani chuanin president ni kan han zot lenga tuna charity service in ti hi aro pui khop meya enge tu nang hun December tha hi owners reksok khalta tan chance chalu tuk ani la ya hetianga charity mi chan haide ta na in service hi thil ro pui lu tuk ani ta hemi ya hianin in members te enge in fuina ang chi chemoi lo tur le ru thei thil kam nam lo turang chi ten in fuina ang chi kha in nei am ti kha arem chon min na soi sak le ta che nei ye te hi kum in kumbul atanga executive meeting ina kan thu pass ani a hun le ani te hi mani executive meeting nu hung bera kan han ruata chu ta chuan member te po hi an phur khop meya charity service kan nei na tura hian kan voi khatna hi ani in kan ria member te po rui thei thil le hemi kan service un chung chuan in thiar film ram turin ke to pin kan in fui ve ni alo mom he mai ani chuan ka pu hi kan zot lenga advisor hi chu na kina atop loma advisor ani na ang khanin thu cha te po min la nei sak tur angai tai la ni ka pu hei na china han zo na ma saber om tak kha ka lo zo mai lo mai chea ni LAROA hi eng tikuma din nge ani ti kha arem chuanin a soi mai theiam le kha ka lo LAROA hi sang ni kumhan din dia na kumba hian di silver to be di sang ni som ni panga hian lo ka hian lom tumin rom han po kan kal pui so to wa di jubilee polin fan te po kai da to ta han chon do pui ta ka lom po kan tu me ani tak chu alo mom he mai he ta sarati a hian kan han lut lenga LAROA sarati ni lai ni ta ni hi enge hey rekso khalte hi zen ang lo tak tak pui mo mi ring point ang lo melin in ang lo an tiang deu khanin zarang nei kha kan nia he ta hian in thunun na ang chi kha nang mani a hianin dan hi siamani em ti kha mi puite nan hriat du ta ken min an soi sak ta che a tha khop mai hey dan bo chia kan tiang chi zu rui chunga service te chu tiang ni lem lo red ai na la to mi hi an tia mi pui poi na aban to e man han pi thin lang te mi ke man hian dan kan zam ve ka chu tiang ang chi bo chia te chu kan rema so salai a son thir chai che kan nei ve a hai traffic na yang chi te hi ani na te anom na huna an gare sa te kan bakal chia mi thum kan rema ma sabera hian cheng zanga ten choya in cheng sang khat te choin ni akar tel kal te po kan nei boka in rem na hi chu kan kal pui de rangan ni ti ne office kan na ya lai hian in adam bo che chu kan ko ve de renga them ngai ang chi chu kan them ve de renga ni ka
member te po hian thei kan thia kan in rem po hian kan in rem tha tlang puing kan thia chung ko then khat pi chuan campinga an fa te an ti chat lei thei to lo te po hi Rexon khalnu hian zuin tam ya lo te po mi tom te kan om zo ka zun in chuan in te ni chu ka ngai thiam don lawa kan kal mai do na an choi mai zel box ya chung ko ari taka thin po hi i tang ve ta zuin ta lut luk lo hi an tam khop mai service lai len tha da to lo anh ấy chọn hết ta kan thian pa hi kan han zot ve nga ni lo ngoi re ding to boka hey long tlai hen Rexo hi tam khop mai ya chen chu stand ate po kan leng thin lo ta long tlai down bi ka hian in stand hi engzat nge in nei ti kha a soi thei chon in follow mom don ve lo me hey long tlai down pi ka hian stand pali kan ne ya stand khata mi engzat zel nge ta stand khata hian in nghe a soi mai thei ala a fix tak khom lem lo nge a chen chu stand khata hian kan stand area hi a chen a zawa chen a zin lewa chu chuan a chia kha soi thei lo de ba stand ni a hian stand 1 2 3 4 in kan chen sang về cho thành chuan cần đinh được lang bùi anh ấy chuan stand khata stand 1 2 3 4 om ta khan in ting stand leader ang chi te mo te kha da om ve da om về stand tin a hian stand leader le assistant leader kan da chi anh ấy tak chu alom om le mai ta kan thian pa na soyang khan in long tlai hi Rexo hi apoi mo em mai a mi puin kan ma mo a Rexo service lo chuan nun phunga kha buai vek zel maya a in kai ruina kha kan hroi tu te kan ho tu te kal tlangin a that thok khat ani ti kha a chiang khop maya driver Rexo driver kam nama Rexo service an omni chuanin in thunun me maya engma du sak bi kha an nei lem lo wani ti kha kan soi du ani ti chuan he ta hen advisor hi ei kan advisor ania alo ngoi rei de ta alo in tharung palange nge hey tuna hruai tu advisor lo ni ta Rexo driver hi kan soyang khani zein ang lo pui khan lom thina ta hianin ro rel thiam te hi a har fu in rian ti kha arem chuan min han san sak nge ta che ne masaberin in hun rutak mangin min ko ma kom na min nei an lom khop mai ne izo na kha kan hruai tu te minga advisor te kan lo ni ve ta ka chuan kan member si kan tam tham ve soyang khan hetiang kan hanin ton fu le engemo khatiang zurui rui thei thil ati niang han tiang chi mi mal ang chi a zil haw na ka nei te po hi tam tak oma a har sak na hi tam tak chu oma kan hruai tu te hi an fela Rexo long tlai wi pui le a che vel ten min hu dan te hi engemo chena riam min hu da te hi oma wang hian thei pato pa he be ko nga hian malak hi hruai tu te lu dan po ani sumi zul zui chuan thei ang to chuan ma chu kan la mi sing hi kain ang lawa avoi le khata han ti rem ang chi kha til har tak ani ve wang in amai ro chu ma son na tam tak chu kan nei nin ka ria ma halak hi chu izo na taka han a har sat na lai chu tam tak tun kan din la chuan kan nei ve ni in ka ria lo mo me ei chuan he ta secretary hi kan han zot ve lenga ei Rexo pui mo zia chu long tlai mi puin kan chianga mi pui le Rexo driver te in kara buaina a om zeu thin ti kan ria driver le mi puin driver a buaina na ya driver mi pui a buaina anei ta nge fera la tam chu ti ka ti fera ala diglo complain heng ang chi hi complain hi alut na sa yam ti kha long tlai mi pui le mi zoram mi pui hian kan tha chak rio me arem chomin han soi sak ta che complain hi nia alu na bera chu kan chin chianga ya Rexo association hian sticker kan bela kan na ya
sticker bell lo hi tu na po hen rek soi tam tak an chan ani kan member registration ti lo hi kha te ngau khan red pon the lo wa ti jon kai mani bi ki chu registration an ti ro hian red bu kan pe ha lan motor ate an chil betan tara en thei tu hian an nei ve kan ni chulai a chuan te man driver junior te khal thar te a chuan an ti sual de chang te chun nei ve thawa lo en lem lo lak te a tiang complain te ka chu om thina ti chu kan halin ko wa a complain tu lam te nen te ti khan kan han se a kem ngai ang chi kha tu kan in khema ka tiang kha nia ma ro chu bi pui hian rickshaw hi a thei ram chun registration number nei ho sticker bel ho hi mang sela thil bo wa po thil thei ni la po tin in pui angai ang chi a po in pui the a chu tiang ni lo ang chi chu antenna chet su accident po tok sela registration an ti lo chuan kut athak thei lo wa ke nin pui du fiam mai la ka nin pui thei lo wa a tiang kha ni a mi pui te na ar san nan to bar thin hi re chung chang a po kan soyangin junior de te tin re du nei luk lak lo mo lo chi bo mo lo ngai ven zui a heta office a lam tu ro mem lo ti ton si lem lo ko kha an ni a khalai khan red la wa ka wang hian mi pui le a cái mani association ka rei chu a boi pha lu tu chuang lo wa amar tu driver te kan han zil hau zau zau thin te hi le la ma chuan an om ve mar chu kan member ten ni rual an ni ve tho wang hian kan sa hau ve tho wang ni pui pon min the sak sela an thiam lo rual hian amang tu te po hian enge chu tiang ka teng in red an han tia po hian an red an tan dan stin som ga mana thang ka tin som sari ko lo ti an ni lo kha tia pek lo mai turi som sari an pe thawa kan an lo report thawa ka tin chi te po kan ta kom ve li cheng som le ka wanga cheng zanga choya ni thum lok te pon tam mai ka tiang chi kha a thin lo na tu chuan an red bu hi mi puin kan en sak dak thei red bu an nei vek ka tiang kha sen registration ti pa nga ya chuan li office and registration an ti fel rol dian ka tiang ho te nei khan an mani hian hela ya an autoric so chunga khian member an ni na id an nei boka chu driver tin na in sem vek ta tin on na step on an nei veka an khal lem lo wa driver a hian bi kin kan han siama on nar te pon en dila ka ran khale mo a kai te ka document a ka da dun ti ni chuan id pa ngai emi license number om vek le an mani enge blood group en kin ka tiang chi support kha kan siam sak ve ni chu wak jong kha atang kai tun hian an khai deuh vekang ke mani member register a chuan kha tiang ho nei zel ka mang ram sel mi ai jo kan president hi alo ngoi rei ta dewa alo in thlorung palanga a zona ai zo tam to long he in hun tai ta in naute vilangai boka nge hemi charity service in buat se hi azong chong thak don in i riam ti kha min han soi sak lai ta che hey a top kan la khar chi alowa a tun a kan din huna hian chuanin a kum danga po a foi du thar lo zel du te po hian a ma te hi la sela azong chang kha kan ti khop mai kan member te po anuam an ti nan phur khop mai ani tak chu na ni sela ani chuanin heta hen kapu hian in atop na min han khar sak se lo in now rickshaw driver te chunga lom thu soina emo in fuina ang chi emo kha in ei chuanin atop na tan min han soi sak che hei vini a hian le the chan hai pula kan service tu sanga kan member chen kha chu mi tung chang han lom khopin kria kum danga chuan atianga polin bi ang howa mi le the chan hai te pula service tu di kan lo nei ngai lo wa amaro tu mi ni wa chuan kan member chen kha tian chuan Christmas do na hian an mani private in bi mi le the chan hai te pol hian an lo service hina chu kabula po hian mutam takin an soya voinia hetianga hun pol in an hong hi lo man ti thu te po ami mal tak point kan hian long thun soi thina ti ruwa chuan voinia kan member te point lo man ti a he huni yang hun hi nei le je thila ti te poi al soya nga te poi kan member te chunga po hian long hong nei kriya long tu soya chumi pela ma chuan ke mani LAROA a hian i rom manna i inkai khoina mu mal tak kan neya ta chu helai kan secretary soita kan khan ke
cái mà ni poll member à chuan sticker member sticker rickshaw kan bela driver ID di kadin siam sakveka driver ID kan siam saka kan rickshaw di sticker kan bel boka cái mà ni member tak chuti chuan cái mà ni association hian di thilhan bel di lok hika dua advantage kan la bele lok ma di Longtlai Bazaar areu paki opposite pusi dal thang puya building di office kan ya helai hian ni jingdal kotanga darli tleng office hi honthina nia heta hian auto rickshaw thil thei te po tam tak kan dalu thina hi mi puite po min the sakse auto thil thei ki ani chon office a kan da ani tu ten an lambe le moya tu ti ro chuat mi puite na ka cha du pakhat chu auto kan manin kan automon number ra mangu thil thei gi lo omin eng number nge tu rickshaw ange enge motor chona rickshaw number te kan zot an lo thelo thina thil thei gi thil bo chung changa injon pui har sariau thina hem chung changa hian mi puite hian kan auto driver kan vel khet ani lo point ni kan auto chona number tal hi kheta ila ni ti chuanin Longtlai ko pui chunga hian auto wa thil thei gi po hi or som dein ni kan in hule thei kan ringa ta cho mi puite po hem chung changa hian ni film kur chokin kan automan te poi chin chia ritai la athlai ka ria chuan chumi ola chuan ke mani hol hian in kan member ni lem lo di service anom te hian in association hian stand din kan phal lo wa stand pona a khungain stand pona din sak mai ru lai chon arem lo we kan tia kain stand chuwa din te kan rem ti lo wa ke mani member te chu kain entinga katia kanin vau big rea kanin du sak rea member di lo stand alo dina member ni stand dina tan chi lo chuan member ni lo te ju stand din arem lo pura kalai po kami puite po kami dia sakta ula lai te kha ari ro ma ti chuan i puite na kangen du le pakhat chu ke mani auto driver hawa ru chu ma service te i fellow de lo ko sa te kanom ni chuan social media min the da sak noi lo in ke mani auto owner association foi tu te bula mubal takin report da lo siam ta sela ke di in poli ni kai ko na kan ya chunga chuan pol action kan la ve thei ni te ko min the sakara social media auto rickshaw driver te chu tiang khatiang tia min sel noi lo in ati dik thei tu mola thei tu te bula mubal takin ron khet thei se kan du khop mai ani tak chu mi chan hai riang bai te Polin Charity Service kini Longtlai Auto Rickshaw Owners Association te chuan kan neya bom te do in mun kum vela bom te kan do heta tom ngai taka mi puite na kan bom do an sum le pai te thanem ngai taka min thak sakawang te hian lom thu kini LARO te chuan LARO te chuan lom thu kan soi ani voin hi hey charity service in nei ni kan sia nge azong chang thak vil do nen nong khop mai hai pui te pon fela tai tam tam te min pe mo lo mong khop mai hai ani tak chu lo mo me o hey hi Chenpa charity service su itlan chato em pangai rang mai mo ei kan han kom ve lok anga pua voin he charity service in nei ni kan sia itlan chato em plan tha ani mai lan cha ni mai mo ani tak chu lom na tu ke o voin a hen hei kan sia tangin riang vai te Polin Longtlai rickshaw service a an ti thakop mai ne ta hianin nang mal som na niang che chen pan zo nak lo zot lokang che voi nai charity service in nei nin kan sia itlan cha to em
vẫn chưa miên rượu vinh miên rẻ rượu mà nghe chân thì đều vàng lón nó lạc lẩu vàng nghe hay bị gấu lê nghe chân đôn nè anh ấy chọn hay đàn giặt lên service đó charity service darli theng mà anh ấy tập chọn lắm nhá bùa gió nước lâu rồi về lúc còn chơi hay với này hiện in charity service in này nhìnกันchưa ít lan sao tao em ồ ni đang ai tu cả tám tháng ni đang ai ít lan sao mà anh ấy chọn in đàn giặt lên hay charity service đàn giặt ngay close đó tại Darli anh ấy hết tất cả các hung thủ anh ấy chọn charity service là tí chun zum zel tan trái tiệt trái hay tu vong nung zel là cái đồ khóc mày anh ấy tập chọn lắm mà nhá hết anh đi rồi bẹc lụt là con rốt lúc không ạ trên bay với này hiện charity service in này nhìnกันsửa lan sao tao em Asia rang mấy mà anh đi chuan in là tí chun zoom zel tan trái tiệm charity service anh làm nhá Depo chú mà plus lẹ lâu chú mà plus cái bộ thôi thì ba không dùng mà bắt đầu cái à mà plus bắt cái hay cũng bắt cái ơi họต้องมาผัดอม Dar darถ้าสั่งก็จุดจบที่เปลี่ยนอะไรมั่งก็ได้